Mizo Today, Episode 4 Sumo Wrestler ho chanchin mak leh danglam. A hmasain ka channel thliratute inchungah lawmthu kan sawi a, la subscribe lo te ang khawngaih takin a hnuaia subscribe button a sena inziak kha min lo hmeh sak ula, notification bell min lo on sak ula, ka video thar apiang i lo hmu zel thei dawn a ni. Khawvel infiamna dangdai tak mai vut phut chunga infiamna kg 200 chuanga rit infiam mi ni si ho chanchin kan tarlang dawn a ni. Sumo wrestling hi Japan national game a ni a, an national game mai ni lo an sakhaw serh leh sang nena inzawm tlat a ni. Khawvel infiamna dang nena tehkhin pawn sumo wrestling hi infiamna upa tak a ni tawh hrim hrim a, an chin tanna pawh a rei tawh a, kum 1000 zanga kal ta ah khan an lo ching daih tawh. A tir atang rengin Japanese serh leh sang thil nena inzawm sumo hi an sakhaw thil tihna a tel zel thin. An inbeih hmain wrestler ho hian an inbeihna hmun tih thianghlim nan chi an theh per sung sung zel. Sumo wrestling hi Japan sakhua rinna nena inzawmna thuk tak nei niin tun thlengin sumo wrestler ho nun dan zawng zawng hi an sakhaw nun Shinto an tih nen chuan a la inzawm tlat a, chu chuan wrestler pawh hi a la phuar khawm tlat a ni. An inbeih dawn an chet danah te, reng hnuai hnung atanga a sang zawk an kai chhoh dawnah te he Shinto chin dan hi an la chhawm nung zel a ni. Sumo wrestling ah hian dan leh dun tam tak a awm ve a, mahse tun tumah chuan a tlangpui chauh kan tarlang dawn a ni. Sumo wrestler te chuan an inbeih dawnin ringah an kut an han nghat vang vang a, chi an theh per chuai chuai a, an lam durh durh phawt thin. An kut phar duai duaiin kut an han beng kual vel a, lei te an han chum kual vak vak a, chuti an tih chuan a inbeihna ring chhunga thlarau sual awm kha hnawt bo ta a inngai thin a ni. Chutianga wrestler pahnihin an tih a nih loh chuan inbeih tan thei a ni lo. Heti an tih kher chhan hi sakhaw serh leh sang hman ata tawh an kalpui zel a ni. Tun hnuah phei chuan uar leh zualin sumo wrestler te hi an lam ta thin a, entu mipuite mit tih tlai nan an lam kual dur dur thin a ni. Chumi hnuah chuan inbeihna an kalpui ta thin. Sumo wrestler te hi a tlangpuiin rei tak a inbei ngai lo. Second rei lo te chhung a ni tlangpui, a rei berah minute li aiin a rei ngai lo. Minute li chhung inbeih an awm a nih pawhin thil thleng kha tak a ni. Awmzia chu a inbeih chhung hi a rei lo em em a, a ri hluai a, a zo a ni ber. Arbawm hal ang a ni deuh ber a nih chu. An rihna leh an pian en hian rei tak inkhuai nuai thei an ni lo tih chu a lang reng tho mai. An han inbeih a, a inbeihna hmun thai bel atanga chhuak zawk zawk kha chak lo an ni a. Ring pawna ke chhuak zauh an awm a nih pawhin chak lo a puan an ni thin. Chu mai la ni lo. Wrestler ho hian an inbeihin hren pe reng an hreng thin tih kan hmu ang. An inbeih laia tu ta maw zawk zawk a tla palh a nih chuan a tla zawk chu chak lo a puan theih an ni bawk thin. Hren pe reng an kaih hi kaih uluk a ngai hle reng a ni. He dan hi tun hma chuan a awm bik lem lo. An hren pe reng tla pawh ni se inbeih zui zel tur a ni thin a. Mahse hun a kal deuh hnu Europe lamin saruak lutuk a infiamna kalpui an khap tak deuh hnuah sumo wrestling pawhin heti zawng hian thu an kalpui ta a ni. Mahse hren pe reng kaih tih tlak hi thil thleng khat tak leh thleng mang lo a ni ve lawi a. Hren pe reng kaih tlak an hriat hnuhnun ber pawh May 20 kuma Asanokiri in hren pe reng a tih tlak tuma an disqualify tum kha a ni e. Sumo wrestler ho nun hi a khirin a lo harsa ve ang reng khawp mai. Sumo wrestler ho hi en mai chuan mi hruang hrau leh deh khir. Faisa ringa khawsa ni mai awm a chung buat mai an ni na a, an nun kawng a khirh vein sumo ni tura an beih dan te, an training dan zawng zawng te leh an chawlh hnua an khawsak dan te hi thil khirh tak a ni. An training chhung hun hman dan ringawt pawh hi thil khirh leh hrehawm a lo ni a. A nihna takah chuan khawvel infiam mi zingah sumo wrestler ho hi nun khirh tak hmangtute zingah an tel ve awm e. Sumo Beya hi sumo wrestler ho training na hmun a ni a, hetah hian wrestler ho hian awmchilhin training an nei thin. Ei leh in engkim an tihna hmun a ni. He hmunah hian sumo wrestler ho hi an nupui neih hma chuan an awm thin. An nupui neih hnu chuan an duh duhna hmunah an khawsa thei ta thung. Sumo Beya hi Japan ramah hmun hrang hrang a awm a, heng hmunah hian a tlangpuiin sumo wrestler ho hi 15 vel theuhin an khawsa tlangpui thin. Sumo Beya ah hian wrestler te hi fir leh discipline tha tak hnuai enkawl niin an tih tur leh tih loh tur duan sak thlap an ni a. Sumo Beya a an khawsak hi thil na mai a ni lo. Sumo wrestler ho hi reng hrang hrang an awm ve a, reng hniam ho nun phei chu khirh khan ang reng tak a ni. Reng hniam ho tan chuan an chenna hmun Sumo Beya chu chhiahhlawh a an awmna hmun hi a ni hawt mai. Hma tak a thaw a, ei rawngbawl a ngai a, engkim an tihfai hnuah a tul zawng zawng an thawk leh a, An senior te ho lo thawh hun an nghak a, mit mei veng takin an lo awm thin. Sumo wrestler junior ho nun hi sawi tawngin a khir a, a na mai lo hle. Sumo beia chhunga nitin training an neih zawh hnuah pawh senior ho inbual zawh vek hnuah inbual ve chauh phalsak an ni a. Chaw an ei pawhin an senior ten an duh duh an ei zawh tawh hnuah an ei bang nawi chu an lo ei ve thin a ni. Heng kan sawi tak te hi thil harsa tak tur a ni hrim hrim a, mahse chu ai pawh a hreawm a la awm chauh mai. Sumo wrestler la naupang zawk leh experience la nei lo ho hi nasa tak leh mumal tak sia training pek an ni a, tawrhchhel te an zirtir a, thil khir khan tak tak palh tlang te pawh an zirtir bawk thin. Hetia in train hi sumo wrestler ni tura thil pawimawh tak niin sumo culture ah chuan a pawimawh em em a ni. He thil hi sumo wrestler ni tur chuan an pal tlang ngei ngei a ngai a, a khirh em avang hian inhliam te pawh an awm ve thin. Tihpalh thil thu ah nunna chan an awm ve zauh thin bawk, hei erawh a thleng khat hle thung. Sumo wrestler ho TV a inbei i hmu tawh ngei na rinawm, an lian a, an thau chum buat mai thin a, mit an la khawp mai. Mahse heng ho zingah hian te ve tak tak te pawh an awm a, mahse tam erawh an ni lo. Mahna ta tawh sumo wrestler ho an larna leh a tuipui ve lem lo tan pawha hriat an awlna chu an thau chum buat mai thin hi a ni. Kg 200 chuang hial te an ni thin a, professional sumo wrestling ah hian weight category a awm hran lo. A lian apiang tan an rihna avangin chance a tha a ni mai. Midang tan keuh tluk leh nawrsawn an harsa dawn a, rih kha advantage tha tak a ni. Rihna hmang thiam tan phei chuan chance a tha lehzual. Kum sang bi thar kan kai hnu hian sumo wrestler te pawh tun hma lam aiin an lian a, an rihna pawh a nasa. Damdawi leh ei leina tha tak vang a ni maithei. Tin, tunlai wrestler ho phei hi chuan inenkawlna tha an dawn tak vang te pawh a ni ang, tihrawl leh tha an ngah ta viau mai bawk a, hei vang hian sumo wrestler ho zingah te an tlem tial tial a ni. Sawi tawh ang khan sumo wrestler ho hi lianin hrawl hle mah se an vai chuan an lian chum buat bik kher lo. Pate ve tak tak te pawn awm. Sumo wrestler pate zinga mi hriat hlawh tak pakhat chu Takoneyamo Santaro a ni a, Ani hi sumo wrestler ho zinga a tet fal bik em avangin Skinny Sumo tia ko a ni thin. Mahse Skinny Sumo tia hming lem an vuah tak a ni a maw Santaro hi sumo wrestling huangah chuan mi hlawhtling tak a ni thung. Kum 2011 khan sumo wrestling intihsiakna huanga round sang Makuuchi division a thleng pha hial a ni. Tarlan tawh angin lian vak lo hi chu kut ranga chhiar tham lek an ni tawh a. Sumo ho hi tun hnuah an len a an thau tak em em na chhan hi thil pakhat a awm. Chu chu Chankawn Abe an tih hi a ni. He thil hi special taka siam, ei mai thei a ni a, sa thlai hna leh noodles inchawhpawlh atanga siam thau siam duh tak a ni. Hei hi sumo wrestler ho hian rinpui ber an nei ta a, wrestler ho nena inzawm tlat anga ngaih te pawh a ni hial tawh e. Hengte hi sumo ho hian chaw ber an ring a, zan an mut dawnah te an ei thin a, an thau nasa takin a pung thin. Chu chuan an rihna nasa taka tipungin tun hma lama wrestler ho nen phei kha chuan khaikhin hleih theih an ni tawh lo a. Tun hnua wrestler ho phei hi chu an lian tlang khawp tawh mai a, chaw rualin kg 200 te hi an hawlh thuak tawh a ni. An hriselna erawhin a tuar ve hle thung a, an taksa rit leh lian lutuk avanga an taksa hriselna nghawngin that lohna a siam nasa tak a awm a. Hengte avang hian Japanese sumo ho hi Japanese mipa nawlpui aiin kum sawm dawnin an dam chhung a rei lo a ni. Sumo wrestler ho chungchanga thil mak tak mai pakhat chu sumo wrestler ho hi motor khalh phalsak an ni lo. Phalsak loh bik hi thil awm ang lo tak ni a lang mahse he thil hi thu dik tak a ni si. Car accident rapthlak tak chungchangah sumo wrestler a inrawlh ni ngei a hriat a nih hnuah Sumo Wrestling Association lamin sumo wrestler te tan car khalh an khap miah mai a ni. Eng infiamna pawh ni se, mi pawimawh em em mai chu referee te hi an ni. Chuvangin sumo wrestling chungchangah pawh hian referee te chanvo leh an thawh dan hi kan tarlang ve hlek ang. Sumo referee Japanese tawnga Jiaji an tih te hi sumo wrestling tan hun pum hmangtute an ni a. Sumo wrestler ho ang thoin referee ni tur hian kum 16 vel an nih atangin a inzir tan thin. Professional sumo referee niin an pension thlengin sumo wrestling ah hian referee hna an thawk thin. Sumo referee te hian Japan hnam thuam a inbel thlap thin a, wrestler ho ang thoin reng hniam leh a sang an awm. An reng a zirin hming an nei hrang a, sumo referee reng sang ber chu Jiaji niin wrestler ho zinga reng sang Yokozuna kan tih nen hian a intluk a ni. Mahse sumo referee referee reng sang ber hi mi pakhat chauh awm thei a ni a, pakhat aia tam awm awi a ni lo. Jiaji ni mekin a nihna bansan hunah midang an awm ve leh thei chauh a ni. Sumo referee te hian chemte tawi te inches 12 emaw vel lek a sei an keng thin a, chumi an lek vel dan chuan awmzia a nei hrang vek a, an lek vel dan avang chuan thuthlukna a dangin a dang lo thei a ni. Tunlai khawvelah infiamna huang hrang hrang a tam tawh hle a. A huaihawttute duh ber chu TV-ah tam takin lo en se tih hi a ni. Mahse, sumo wrestling-ah chuan hei hi a letling hlauh thung. Sumo Wrestling Association lam hian tunlai khawvel infiamna dang ang lo takin an inbeih lai hi TV-a pek chhuah lutuk loh an duh mauh mai. Association lam sawi dan chuan Sumo Wrestling-ah hian match fixing, match fixing kan tih chu pawisa intham hmanga duh zawk zawk chak tir kan ti mai ang chu, nasa takin a inrawlh a, hengte ven nan leh an tradition fir tak vawn nun zel nan TV lamah a tlem thei ang ber pek chhuah hi an pawi ti lo. Khawvela infiamna chi hrang tam tak a awm a, hmeichhia emaw mipa emaw thliar hran an ni ngai lo. Mahse, sumo wrestling-ah hi chuan hmeichhe tan hmun a awm ve miah lo. Sumo ring chhungah hian hmeichhia te tan luh khap tlat a ni a, chu chu thu tawp a ni. Hmeichhia te ring chhungah an luh chuan ring zawmna leh thianghlimna an ti bawrh bang nia an ngai nghet tlat. Chu rin dan chu kho takin an kalpui a ni. Sumo wrestling intihsiakna hi Japan ram hmun hrang hrangah neih thin a ni. Inelna an neih zawh a chak ber hnenah lawmman hlanna hi neih thin a ni a, he lawmman hlanna hi State Governor in a chang thin. Mahse an khelhna hmun Governor kha hmeichhia a lo nih hlauh chuan midang an sem tir daih zel. Chuti tak chuan an infiamna tual zawlah hian hmeichhia hi lak luh an tum lo a, an sakhua nena he thil hi inkaihhnawih tlat a nih avangin nghet takin he thuthlung hi an la vawng zel a ni. Sumo wrestler te hian inenkawlna dan kher tak an nei kan tih tawh kha. An chet ziaah mai ni lo an incheina thlengin thunun an ni a. Sumo wrestler tan thawmhnaw dang hak a thiang lo. An hnam thuamin engtik lai pawhin a inthuam tur a ni. Inah an awm a ni emaw, an zin emaw, motor ah rel ah an chuang a nih pawhin an hnam thuam hi an hak tlat a ngai a, thawmhnaw dang an ha tur a ni lo. An sam pawh an duangin an pu thiang lo a, an sam an zuah ngei ngei a tul. Kum sang tam tak kal ta a samurai ho sam zial angin an zial ngei ngei tur a ni. Hengte avang hian vantlang hmunah pawh sumo wrestler ho hi hriat hran an awl hle a, hai thei an ni meuh lo. Japan National Games Sumo Wrestling hian chanchin dangdai leh mak tak tak a nei nual a, an khelh tanna pawh a rei tawh kan tih kha. An ram sakhua serh leh sang dan tam tak nena inzawm avangin mi tam takin he game hi an ngaihlu hle. Mahse khawvel changkang zelah thangthar an lo chhuak zel a, thalaite mit ti tlai zawk infiamna dang dang a lo chhuak zel. Chuvangin sumo wrestling an hnam rohlu ngei pawh chuan a hlutna a hloh ve tial tial a ni. Tunah chuan Japan ram infiamna tuipui ber pawh baseball a ni a, thangthar ten football leh basketball an tuipui chho zel bawk si. Sumo wrestling hi chuan ngaihven hlawh lamah pangana a ni pha chauh tawh a ni. A entute pawh thalai lam aiin kum sawm nga chin an ni tlangpui tawh. Mahse, he khawvel infiamna danglam tak mai, Japan ram rohlu hi Japan mite tan erawh chuan rohlu a tling reng tawh thung lawi ang.